Dingpui hnamte ka channel ah ka lo lawm leh vek a che u hei tunlai chu in hriat angin ka zin nasa lutuk a kan khua ah te hmun hrang hrang ah te ka kal kual ve ta chutah chuanin umm duh ang pawn engmah ka rawn sawi thei lo anih chu keimah pawh hianin ih duh ang zana thil han sawi hi nuam ka ti ve thin a hei tunlaiah ih. Thil sawi duh ka nei ni chu chhan chu mihring kan in ang lo lutuk a tumah hi ih keimahni theuh kan thatna lai kan special na lai hi kan inhriat thiam sak loh chuanin ih mihring kan nih chhungin inrem lohna te a awm thin a tin thenkhatin min tan em em laiin thenkhatin min lo tan lo ve leh thei bawk ta khatiang bawr vel a nih vang khan tunlaiah keipawh hei. Umm thil hi engkim mai hi ka ngaihtuah a ka rilru hian a lo awm a ka thil tawn te ang te hi thil ka ka thil tawn zinga thil thenkhat te hi ah heta ka channel a ka lo sawi hian nakin zelah ka document tur a ni tih kha keimah hian a lo lang a chuvang chuan sawi tha ka tia hei ih ka fate pawh ka rawn sawi ve thin ta an mizia a inang lo em em a an hmel a inang lo ang bawkin ih mate hi chu ka fanu Sangsangi chu inhriat angin ka mizia a anpui deuh reuh a keimah nen chuan inang diak diak lo mai ila ngawi thei lo ve deuh mai tawng duh ve deuh mai a ni ta tin ih fakawmna tam tak a nei a a teimakna te a tumruhna te a teimakna te ka sawi thin a ni khang kha ih khawvela kan awm chhung hian mihring ah. Kan thih tawh hnu va infak ai kha chuan an dam lai hian an thil tih that hi umm sawi mai hi kei chu tha ka tia chuvang chuanin ih a hma pawn ka rawn sawi tawh a naupang te a ni chang a taima em em thawh hreh nei lo thil zawrh hreh lo sumdawnna kawngah pawh umm ih tha tak mai a ni a ah chungah te chuan keimah pawn ka tluk lohna tam tak a awm a puitlinna kawngah te finna kawngah te ih. Mihring hi fing hma chi leh fing har chi kan awm ve leh bawk ta chuti lai karah chuanin hei ani chu naupang te a nih lai atangin awm leh awm lo a hrethiam a mi mit mei te a hrethiam a lawm lo tu te lawm tu te ih hawtu leh khatiang kha a hrethiam a nih chu maw chuan ih. Marawh chu khatiang ang hrethiam miah loh kha kan awm ve ta, vawiin thleng hianin ka hrethiam hlei thei thin lo nih chu kei chu ka tawng bawrh bawrh ta tiang kha a ni ta. Chuanin hei tunlaiah hian sawi duh deuh mai ka nei ta, chu chu eng nge ka tih chuanin ih ih keima chanchin han sawi thuak pahin ka fate chanchin sawi pahin Mizoramah hianin piang sei lian ni mah ila ningkhawng hriat loh ka ngah lutuk a ni chu mi kalphung te chuan hei ah ang lo ih. Tunlai te ah hianin keimahnia mi demna leh buaina chhe te ka nei a chu chu eng nge mi chuan i insawi fiah peih e te pawh min ti maithei a amaherawh chu ih ka sawi tawh ang khan nakin zelah ka tana ka document tur a ni a ka hriat avang khanin dawt tel miah lo a thil sawi ka duh a ni chu chuanin ih ka fanu hi ka fanu ih. Mami Estheri hi ih a sikul ngaiah a lut duh lo va chuvang chuanin hostel ah awm a duh a ih bawngkawnah sawn st thomas ah sawnin hostel ah ka lut duh a tia tiang chuanin ih keima keimah keimah ka awm loh hlanin a u te nen an lo inti fel vek a pawisa ka dah tawp a admission te engkim an lo ti ta a lut ta anih chu ka lawm em em a ka thla muang ka hlim anih chu. Ih a ka tel lovin nu te tel lovin an unau in an lo in buaipui a ka tia hei ka lawm a nih chu kei chu ho te ah pawh mi lawm thiam mi chu ka nia hei ka lawm na hi a chhe lutuk ih thil chhe te em in min tih sak pawh a lawm chi ka nia chuan ka lawm em em a chuan mahse hei ih ih keini ka fate hi vai ramah school an kal ta thin in hriat ang khan chutah chuanin ih. An sikul kalna kha army public school tih kha a ni mai ta ih a tirah chuan mami pawichhi te ka awrh tir ngai lo engmah bengbeh te pawh ka tih tir lo a marawh chu vairamah kha chuan hmeichhia ina thi awrh lo leh bengbeh beh lo kha chu an lo hmu pangngai zan lo thin kha a lo ni ve deuh a ngati nge tih zawhna kha a tam a nih chu maw chuvang chuanin ih keimah khanin e ni e ka tia. Kan rinna te khatianga lo danglam chhoh takah khanin thi te bengbeh te kha ka ngaihsak ve leh ta a ni chu. Heta an tawi te sawi ka duh zawk chu ih keini chu Pathian thu kan lo duh em avangin ka channel a lo en chang chuan in hre vek ang a Seventh Day Adventist a ka han awm khan ka thi te ka bengbeh te ka zungbun te kha ka hralh vek a ni chu. Tun angah khan khang kha lo hralh lo ila chu aw ka tia ka ui hle mai a Seventh Day tlangah khi a kal chhohna kawngah khian. A hming pawh ka hre tawh lo thi lian ve deuh mai kha sang sarih in ka hralh ta chuan zopa sawn sing khat in ka dah lut bawk ta kha kha te phei chu tawla a tling lian ih tha deuh mai chuan bengbeh te pawh tutah khuanin ih vai nupui ka hmelhriat thiannu te angah khan ka hralh leh ta tiang khan ka zungbun te hmun hrang hrangah Aizawl ah te ka kal khanin ih. Thi leh bengbeh zungbun te kha eng nge kan inzirtirna danah khan Adventist thurinah khan a that loh avang khanin ka hralh vek mai ni chu khang kha tun hnu ka ngaihtuah ka ui ta a nih chu rangkachak hlutna hi lo sang chak lutuk mai si a ah chuvang chuanin chuan hei rangkachak hlutna kha a sang chak sia chuvang chuanin ih rangkachak hi. Ih a a eng nge neih ve tha ka ti ta a nih chu maw chuvang chuanin tun hnuah tun hnu te maiah hianin kan han ngaih ven leh deuh hlek ta chuvang chuan ih mami pawh ka fanu pawh kha kan awrh tir a ih englo an phal lo tih ka hrelo ni chu school ah hian maw school ah hian an phal lo tih ka hrelo reng reng a umm. A chhan chu K_V ah an lut ta K_V an luhna khanin a kum tluanin a awrh ta bengbeh nen khanin chu chu ka hrelo ta chuanin ih englo khuti lai army public school an kalna ah khan chuti tho bawk chuan hei an phal an phal loh ni lovin a ngai zawk a nih chu chuanin engawi rawh a sawn duh em mai a. Tuna an luhna ah sawnin an lo phal ta lo nih chu maw an phal lo tih kha ka hre si lo keimah min hrilh ta bawk si lo va ahh chuan imm mahni khan tun englo khan thil pawimawh ti turin a rawn chhuak a a awrh ta si lo a mami khawngaih thi ka tia eh a nu ka hrilh thei ngil che an phal lo va min laksak a miss ten ih. Nakinah ih i lo kal hun a i la dawn nia tia nih chu maw ui mami i ti bo ange a hmasa in i ti bo tawh bawk si ka tia vairamah khanin ih ka lei sak a nih chu tha deuh mai a hran pahin ka order sak a kha kha a ti bo a nih chu maw tawh ina a tih bo dan kha chu school ah ni loin inchhungah a hlip a a awrh leh hma a dawhkan a dah kha ih kan te ber hianin thil paih uar lai a nih vang khan. A paih anga an lo chhar vat a ni ka ring a step ah hmun phiat kan nei ta rinhlelh pawh ka nei tho ta amaherawh chu tih ngaihna mit man a awm loh vang khanin umm dawhkan a dah kha tikhan a lo bo a an paih a nih ka ring a kha kha ama kut zalah khan a ti bo tawh a nih chu thi pangai lian tha ve deuh mai kha chuvang chuanin a a lian pawh kawr tir phal lo a amaherawh chu tereuh te sin deuh awrh si khanin ih. A locket kha chu tha deuh kha ka tih tir duh vang khan locket tha deuh mai kan siam ta bik a siam kha a awrh ta kha kha a thiante pawn an hmu fo in ka ring a K V a luhpui te pawn kum tluanin S a awrh a nih chu khami kha ih khami ang chiah kha kha ai lian hret kha kan siam tir ta khami ang chiah. Tih lah a lian hret tih lah a lian bik lo maithei ih khatiang chiah kha kan siam tir ta a khami a awrh kha chu ka u te ta ni vang khanin ih englo khami ang chiah ka siam tir kha umm tih bo thiang miah lo ka tia chhan chu buk pawh kan la buk lo ta ih ka ka siam tir na ah khanin eng emawni thil hrang hrang sawi ka sawi thiam lo khatah khan kan la tih fel chiah loh kha a nih chu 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 a ni ta ih. Mami i ti bo nge aw a bo nge ka tia bo lo miss in min lak sak alawm keimah pawn ka phelh lo a tia a that chu ka tia chuan kan kal ta kan va kal ta thi kha khawnge a nu hian a hawn dawn hawn sela a tia chuan ih ih englo a rawn la ta thi kha chuan kan en kha locket kha a awm lo ta khawnge a locket hi ka tia eng locket a tia chuan ka sawi a chuan ka van hre lo s te chu tia hei a bagul a kha hemi hi. Umm ka thi chu ka awrh lang lo a hei hemi te hi a nih vangin sawi rem chang ang ka tia ka awrh mai mai a a hemi hi s a nih hi kha tia a hemi s kan ti hleinem kha te chu a bagul alawm kha te chu ih englo s pangai alawm ka ti ta a chu chu tikhan s pangai a ni ta locket khatiang a awm ta chu chu umm. Ka van hmu lo a tia chuan mami khanin miss S kha i ti bo nge aw ka tih che kha a tia chuan ih a hre ta miah lo ni chu ka hre ta lo a ti ta chu chu ui buaithlak em bo thiang a ni lo chin hei chu ah a neitu a kan chherna te nen khanin gram sawm man ka pe ta gram sawm a chher dawn mek ta khat atanga ka lak chhawn tir kha a ni ta kan la buk bawk si lo a bukna kha chhian ti kher kher bawk sia chuvang chuanin. Principal bulah sawi ang ka tia principal bulah khan kan sawi ta. Ka hre lo hrim hrim a in phal lo a nih chuan min hrilh ula tha tur a hma a kha a buai a thluk te pawh khanin min rawn ko te pawh khanin in sawi bawk si lova la awrh reng bawk sia ka tia engtin vak mah min ti chuang lo ta chuanin ah group ah parents group ah khan post la a ti ta a nih chu chuan parents group ah chuan ka va post ta a nih chu ka va ti lang ta khami locket kha hi ka fanu in ih a thi hi ang lo an phal lo tih ka lo hre si lo a ih. Englo an lo hlih sak a chu chu a locket hi bo daih a ih engtin nge mawni dawn leh teh tham sia hmuh let leh loh ka hlau ek a tia nih chu chuanin ih thenkhat khanin ih anga tinge school dangah pawh an phal hleinem an tia nih chu kha kha ka lo hei ka hre ve lo lut. tuk kha a ni ta then chuan min dem mai thei a school kal dawn a hostel a luh tir a thi te beng beh te zung bun te han in bun tir te chu tih na kha Mizoram mipui rilru ah chuan a ni vek dawn a nih chu maw mahse keini chu ih min dem mahse kei chu thiam thui ka sawi ve duh tlat a hre lo tak tak a nia hria ila chu engvai ka awrh tir duh duh bik ri ngawt ang phal loh dan phal loh hi ka ti duh ngai lo ih. Dan hi chi hrang hrang a awm a ram dan a awm a chuanin hnam dan a awm a ah khatiang khan dan chi hrang hrang a awm a mah amaherawh chu kha leh chen vai ramah kan awm a hmeichhe naupang hmeichhia nula nu pawh thi zungbun beng beh invuah lo chu min min hmuh mak avangin kei pawh ah ih Pathian thu te ih kan han hriat dan danglam leh chinah. Kei pawn ka uar thar leh a ka lei tha leh hlawm ta a chutiang a nihna lai karah chuanin Mizoramah khan an phal lo tih hre turin K V ah kan rawn chho tangin kan awm a a luh tir atangin a awrh chho ngat ngat a tuman an sawi sel lo an zirtirtu te pawn an sawi sel lo ta chuan tuna a luhna ah hianin ih an phal lo tih kha ka hre lo tak tak a ni chu Seventh Day Adventist te chu ni se chu kha chu sawi ngai loin kohhranin dan angin a nei a umm. Tuna luhna chu chu ST Thomas an tia anih te chuan Roman anih te chuan Roman te chuan thi pawh an awrh tuar sia khavang khan min hrilh loh chuan ka hre lo hrim hrim ta khatah khanin ih ka hriat loh zia leh ih ka hre lo tak tak a ka ui zia bakah an phelh sak a a phelh tu te pawh hianin ih ih an hmu lo kha chu mak em engtin nge an hmuh loh theih le ka ti anih chu khatah khan principal khanin ih. A hma pawn buaina i siam tawh a tia group ah sawn group ah kei chu ka ngawi thiam lo group ah hian eng pawh sawi sela thil hi ka sawi ve thin marawh chu tumah ka haw ngai lo a ka haw rei thei lo a tumah hi chuanin mi huatna hi ka nei lo bawk a tawng hi chu ka tawng duh a ka mizia hi ka sim thei lo a ih ka pianpui mizia a nia chuvang chuan mi kan inang lo a keimah ka mizia ve hrim hrim ah hi thup ka tum bawk lo a umm. Intih mawi intih lansar mi lawm loh zawng sawi kha ka hlau ve chuang lo a ni min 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 ka thusawi avanga an lo lawm lo a nih chuan lawm lo mai rawh se anmahni tih lawm hi ka tum lo ka biak Pathian hi a lawm chuan ka duh tawk a Pathian thu Pathian thu awih ka duh a Pathian ti tura min tih tir hi ih tih ngei ngei ka duh a chumi ni hlei lo va mi tih lawm duh vang mai mai a mi thlawn duh vang mai mai a khatiang kha ka nih loh vang khan principal pawh chuan min rawn remove a chuan keimah pawn message ka thawn a nih chu kut dawh pawh ni se officer pawh ni se nunna pakhat theuh kan nei a chuvang chuan keimah ah chuan an ngai vek tumah hi ka zah pah bik lo ka ti nih chu mihring in zah pah te chu a tha lutuk aia upa zah pawh a tha lutuk marawh chu ih. Aia upa te pawh tu pawh kan in respect tur a ni a nunna nei theuh kan nia ih kut dawh pawh ni se hlawhfa pawh ni se aia upa an dinhmun an khawsak dan a zir khanin kan zahna tur leh kan in respect na tur chu a awm a marawh chu chuti ni lo a kan dikna ngawih ngawih ah pawh engmah sawi ngam lo va ah ngawih boral kha ka duh bik lo a ni chu tin umm. A van zia lo ve aw a pawi tak tak a ni kan hmu leh a nih ih kan lo zawng dawn nia ih kan hmu leh mai thei asin tin kan lo hmu lo palh a nih pawn a pawi em tin nge maw kan tih ang le han intih pawh a awm lo a nih chu maw kha locket te kha hei ih kei chu thlalak ah pawh ka hmang ka dah lang dawn a nih chu a chhan chu ka rilru na ih. A luh hma lawk a ka zuk siam tir a nia a man zat chiah pawh a la chiang lo ih gram ah sang ruk leh zanga daih a ni tawh bawk sia a to a chuvang chuanin ih englo khatiang anga hei in in nam nul lutuk kha ka lawm lo tunah pawh ka fanu chu a la awm tho a an sikul ah a awm a hostel ah a awm a an tih duh dah phah len thu a ni a kan mi zai inang lo a hma pawn mahni ah pawh eng emawni ka va tih chhuah dawn ka va ka hruai khanin a lo vui vai ange lo a lo vui vai pawn engah mah a ngai sun tia chu chu ka sawi lang kher a principal bulah pawh. Ih ka fanu nen khan chuan lei leh van ang kan ni. Ani kha chu eng ang pawn sawi sa ula a sawi lovang ka ti. Thil a sawi ngai lo. Thihna khawp hial pawn lo sawi sa che la a sawi dawn chuang lo. A tuar mai ang tumah a hek ngai lo. Umm ah tumah a rel ngai lo bawk a, tu chanchin mah a sawi ngai lo va chutiang khawpa hmeichhe ngawi chawi thiamthu thiamna mang mangah pawh engmah sawi ngai lo a ni a. Kei erawh chu ka ngawi ngai lo va, ih ka sawi mai a ni dik lo ni ka hriat chu ka sawi mai a ni. Chuvang chuan hei kei chu ih ka sawi duh ve tlat a ni chu Mizoramah Mizoramah hianin ah school hrang hrang a awm ang a, ah chung school hrang hrang chuanin dan an nei ang a, an dan siam te pawh chu a lo inang nge eng nge ka hre chuang lo a nih chu chhan chu kan fate ih kei pawh ka naupan laiin ih kei chu mizo sikul ah kan kal a ah thi beng beh an phal leh phal loh an sawi ka hre ngai lo ih a nei in an awrh a a nei lo in an awrh a kha kha ih marawh chu umm sikul thenkhat ah chuan an lo tih pawh a ni thei a kha kha an tih avang khan kei kha ka hre kher lo kan dan siam te kan thil tih te hi min an lo hre lo a nih chuan an hre lo a ni mai ih a awihawm loh. Ih a van mak tih kher kha a tul lo a nih chu maw chu chu ka ngaih ve dan a ni a chuvang chuanin hei ka sawi ve duah duh a chhan chu heng te hi min min lo ngaihthlak sak lo pawh ni se ih keimah hian ka ngaithla ang a nakin zel atanah khan ka duh ve a nih chu engkim mai hi ka tan chuanin ih. Ka document ve a nih avangin ih Pathianin ih youtube te ang te pawh min lo pe ta sa sa a chuvang chuan ka duh apiang ka sawi anga Pathian thu pawh ka duh leh ka sawi anga duh leh Pathian thu lo pawh ka sawi anga ka duh apiang ka sawi mai dawn a ni mi chen kha ka phut kher lo a nih chu min eng ang pawn min sawi chhia sela ih. Ka biak Pathianah ka hre chiang a, Israel te Pathian ka biak hianin min hmangaih a kawng dikah min hruai thin a, chuvang chuan engkim hi ka thatna tura min ruatsak a nia. Tunah pawh he ih ka fanu thi rangkachak locket thi teh a tih bo hi tumah ka va haw hran pah lo ka puh hek lo ah. A laksak tu a hlihsak tu pawn chu min rawn phone a englo pilal ram ding nghet hi i ni em a tia ih a thinrim tih kha a hriat nghal a ni e ka tia tha takin ka lo chhang a chuan an sawi a ih min puh deuh chuti kha ti te a puh leh puh loh a ni lo a ni e i hlihsak a ni a i hlihsak khan i hmu lo kha chu a mak ka ti lawm ka tia a ni chuanin umm. Englo enge amah pawh khanin ih ka hlihsak hma khan mi tam takin zirtirtu tam takin hlihsak an lo tum a an hlip thei lova a tia nih chu maw awi a va mak ve hlih harsa a ni si lo kut a tia an tih a tih theih awlsam te a ni si kha chutia ang em em a hlihsak in lo tum a va mak ve a reng reng an pawn ka number in nei a ih in ni sela bawngkawn leh thuampui te chu inhnaih te ania motor pawh ka nei a duh duhin ka kal thei a min rawn hrilh sela hei i fanu hi. Ah thi te beng beh te a nei a kan phal lo a rawn lak sak rawh ti mai sela ka va la mai dawn a ah min hrilh hlei lo a lo hlih sak a lo dah that ve ringawt thin a ran a ni lo va a hmingin rangka chak a nia gram ringawt pawh sang ruk chuang a lo nia ih khatiang te te kha sing chuang man thil te a lo ni ve a chung teng te chu ka sawi lang chuang lo mak ka ti nih chu chuanin ah principal bulah eng ang pawn min sawi chhiah la min hek la chuti khati rawn ti a ka hek lo ang che ka sawi chhe lo ang che. Ngawi teh amah chu kan va bia nge ka ti ta. Marawh chu principal kha ah an phone theih loh naupang te in a lo chhang zel a chuti khati a pa awm lo an te an ti zel a chuan a nupui bulah khan chuan a nih loh kha i nu tal ka lo bia ang ka tia a nu chu ka be ta chuanin mahse a nu pawh khanin hei a pasal kha a pasal hei phone an la dawn a tia Chuan min rawn be miah loh chuan eh parents group atang chuan min rawn remove ta anih chu maw. A na ka ti lo pawi ka ti lo reng reng eng ang pawn min remove se min rel zui se min sawi se la an nin min lo huah anih leh ka haw ve chhunzawm dawn chuang lo a. Marawh chu ka fanu a la awm a an hostel ah a la awm a ani pawn a duh a chauh a ih a sikul hmasa ah kal duh loh in a lut a chuvang chuanin hreawm a tih leh hreawm a ti ni mai a tuar a ni mai kei chu ka ngaih ka ngaihdan kha a pel ve deuh a maw. Chuvang chuan an awm awmin a awm awmin ani pawh a awm anga ah mamawh rawn nei leh ih a hrim hrim ah parents group ah te pawh kan awm piah lamah nu leh pa number an la vek a an nei reng a kan faten thil dik lo leh tha lo dan phal loh thil an ti nih chuan direct a min rawn hrilh a min rawn ti tur ania ka fanu niminah eng emawni umm ih t c ni lo eng nge thil kha vel buaipui a rawn kal a nghawng te bengbeh te lo ruak ta vek kha khawnge ka tih a ka zawh vangin e a nu taka an phal lo a ih ih min lak sak a a ti chu chu ti lo phei se ka hre nang a a bo vek pawh ni se eng nge kan sawi thei ang. Chuvang chu nia chuan mami chuanin hetianga an awrh luih chuan principal in a lang a a nei daih ang an tih te kha te a nih chu a awm loh e engah nge nei ang nu leh pa ten harsa taka kan thawh chhuah sum leh pai atanga kan lei sak che u engvangin nge an nin an lo neih ngawt ang a an phal lo nih te chuanin kan la mai ang chu sawi tur alawm engah nge ka ti nghe nghe a marawh chu a ngawi reng a. Mami hi a vui ve ngai lo a, a phun ngai lo a, ka fate zingah danglam fal tak mai a ni a, ah doctor ina umm anxiety depression a neih avanga kan enkawl a nia marawh chu khang te pawh an sikulah chuanin khatiang pawh a nei lovang a tha ang an tih vangin lawm takin kan indah a ni ta tunah pawh kan la indah ta umm. Marawh chu eng nge kei chu thinlung a khat liam chu ka in a sawi chhuak teh ang deuh khan ka sawi ve duh hrim hrim a, ka channel ah ka sawi anga ka channel lo ngaithla tu te chuan an lo en anga an duh leh an hrilh hria anih leh an hrilh leh anga hre leh mahse la pawi ka ti lo dawt ka sawi hek lo a maw an mahni kha ka va dem em em pawh a ni lo a an sikul dan ka hre lo a ni mai a chuan an ni pawn ka hriat loh avang khanin ih min rawn dem theihna bik a awm lo a tin ih. Pakhatah chuan hei ka sawi duhna chhan te pawh chhungte kan han hrilh a ih ih chhungte pawn min lo dem ta i thiam lo a nih chu chung tiang han hriat loh min tia kha kha ka la na a nih chu umm a chhan chu mihring kan inang lo kei phei chu tleirawl te te atangin ka a em a ka pasal neihna hmasa ber a ka mo hmasak ber na ah pawh ah thingphel chhuatah mai ka chhem a a alh a ut a kha kha a pawi tihna chang ka hre miah lo va thing zei kha mai alh kha ka sawn kual char char a thing zei thar an chhuat phah thar ah khan hmun tam takah khan ka ti ut vek mai nih chu mihring atanga ngaihtuah chuan he mihring hi mi mawl a ni mi a ni min tih tur ka nia ka fing miah lo ka a ni mahse. Lalpa chi chu finna bul a tih avangin Pathian hi ka duh em a ka tawngtai thin a Pathianin min khawngaih a mal min sawm a vawiin ni thleng hianin ih ka mual phona tur tam takah ka mual loh pho loh phah a ih min min hrechiang chuanin min hmuhsit nan an hmang ang mahse vawiin ah hian tumah hmuhsit ngaiin ka awm lo ka in Pathianin min awmpui a mal min sawm a tu hmuhsit mah ka ngai lo tu neih mah ka awt lo va chuvang chuanin. Ih ih naupan lai pawh a tawng fiah lo thil pawh lam dik hlei thei lo min mi mawl anga min ngaih mi chhawk a nia ih chuvang chuanin eh min hmusit duh tu tan chuan min hmusit thei khawp ang thil sawi dik loh ka ngah thin bawk si a marawh chu chung zawng zawng lakah chuanin umm ih khang te kha keimahni ang vek hi mi an ni lo a ni tih hi hriatthiam tur a ni ih mi thenkhat an lo fin loh avang te an lo mawl avang te khanin ih. Keimahni'n kan hriat vek avang khan thil kha min an hre vek lo tih hriat tur nih chu. Chuvang chuanin hei kei chu umm ka rilru a nat avangin chu thu chu ka rawn sawi teuh ta a nih chu ka thawven phah a tikhanin ah duh leh comment na khan duh duh min zawt ula duh leh min rawn hmusit ula duh leh min rawn sawi sel ula ah a pawi ka ti lo a marawh chu hetiang anga ih ka fanu rangka chak thi a locket te a tih bo chungchangah. Umm eng nge ih ka ka rilru a nawm ve na turin ka rawn puang chhuak tawp a nih chu.